Bata hei kan ring tawk che a, Valvawi chu lo kal tep ka ring tawh a, lo kal hunah chuan na luam lo sawp hrep tawh a ni lo. A rawn kal sela Valvawi te chu an thuai sawm vek ngai ni mai lo. Thuai sawm vek che kha tum Ka ring tawk che a, zan ah lo ngai reng rawh a, Valvawi a hi chak lo viau ang. Tah hian in rawn kal thla nalh nalh nghal ta a. Valvawi hi kan hleh ngai lo reng reng a, Kan la inthut zel ang. Valvawi kan hleh tha thin thei lo reng reng. Mi rawn ring tawk bawk a, in tum chu ka ti hlawh tling ngei ang. A na thei ang ber kha ni mai. Valvawi hi eng ang hmel pu nge eng ang hmel nge nih pawh ka hre. A rawn tlang a mi. Heta ka va bir tur hi ka va kal phei hi a lo nal ang reng si a tukum pawh dawt tih leh chu ka lo A rei ta sia kan va buaipui leh lo. Mahse kha ti te pek a kan thlalak na chang lo hria se tha tur a nia. Ani ta chu eng emaw Behind the scene vel ah maw. Kan incheh chhiatna kha a tam dawn riau khan ka hria a, a hlimawm hle mai. Khatiang te behind the scene ah lo la hman se tha tur a nia. Nia, tunah kan en leh phawt ang sawi tur a tam dawn e. Chu chi te kam a ni ta maw? Chu hi am veng a nih hi lo nge. E Valbawi si lo thleng thei maw kha? Kan lo nghak rei tawh lutuk che a. E thleng thei e, nge min mamawh na in nei a, kan innuai leh dawn mi? A, innuai lampang pawh a ni lo. Thu hrilh tur che kan nei, in hmelma reng pawh hi, in hmelma reng pawh hi kan duh lo a. Nia, zeta sawi ang chuan inrem hi kan duh tawh a. Nangni bum hmang nen hian insawi rem ka peih lo rai reng. Insual turin awm ka lo kal, lo ka ro. In zo chuan lo ka ro, lo ka lu la. E Valbawi, khatiang chu ni lo, thu tha takin i sawi tlang ang. Nia, tun tang chuan inrem a tha ka tih mai pawh. Ka duh lo reng, rawn kal hnai suh, ka hnek thuai mang che. Hnek i duh mi? Tun atanga second sawm chhungin inngaihtuahna hun ka pe chung a, in hriam inngaihtuah lo second sawm chhung chiah in nei ang. Second sawm chhung chiah inngaihtuahna hun ka pe ta maw? Ka hnung lung in lo chhiah khum vel ang a nih kha, kan chen hmai tir ah va kawm tir a nih kha. Ka hnung a lo. Second sawm chiah ni, i hria maw? Aw a rawn tlan chhoh pui mai. Second hnih chiah awm ta. Ka hun pek che u ral ta. Valbawi, mipa nih chu ka hma rawn ding ta che. Rawn tho rawh, rawn tho rawh. Valbawi, hmeichhia mi nih rawn ding rawh. Valbawi, i duh thlang rawh. Ni bei let dawn nge tlawm na thu ka sawi dawn. Sawi rawh, i duh thlang rawh. I thlang dawn na nge? I lo tel ve a ni maw? I rawn tel ve ka ring pha lo va. Khati khan i naute ka lo ti vak e thiante. Nge ka thlan ang aw. Ka duh chu ka thlang ang. I la thut khawp mai a tah hian i la in step at thei tlat. Kan do han tak rawh a. Kha kha maw a pet fuh tak sak tak tak a maw a nal i chunga shooting lawk thei lo emaw kir ka dar chu la thu reng Ka khup in lo ka duh. Kan chawl reng alawm. A real thei khawp mai lo in chang in chan na hrim Ai a lem a awm ve lo kan tak tak zel a nia. A lem a awm vak ngai lo. A nal a nal tu ka ti a hnu e ek te pawh kha va hei khami na ti lutuk kha maw. A pawina pet kha ek a ti chhuak tel deuh tihna a ni maw. Aw en en leh zel phawt tawh. Kai vela i acting vela i acting a hi a pawn in thinrim a ni. A leh chen ka dawr tawh che a. Doktor kan thuai sawm law law teng che. Nanga kut tum pre deuh khan ka hmai hi ngam lo hrim. Kha leh chen ka dawr tawh che a. Min hnek leh teh. Min hnek leh chiah teh. Kha leh chen naupang hi min hmui a, tukum ka hriat a, min hnek leh la. Ka hmaiah pang hmer hmer an seh hlak chu le. Thalai kha enge hei hi nia hei hi ka sawi duh chhan tak chu temi aw tinga man aw ka sawi chuang aw tu tuna ka in fight hemi Ka hming a rawn chuan, hmaithir a rawn chuan a tak chu hemi atang hian a rawn chhuak a ni. Chuti zawk maw? Aw, ka ti hian. A ni leh khalai khan in Pu Valbawi in va hnek sawk da a ni ta. Iktah khanin eng nge nangman fanghmirin in rawn seh ti tur khanin ngaihtuah chhuah theihna ang chi kha i nei nghal mai, tla chawp khan i nei tihna nge a script awm lo? A script awm lo hrim hrim kan film chan chu. Engmah awm ngai lo. Script awm lo a tikhan Kan kal tawp camera nen film chang turin dress pawh kan keng chuang lo dress ngai ngai. A ni tak chu a tha khawp mai khi laia fang hmel an rawn seh tih pawh i misual nangmah khi hei. In insawp rethei reng in ka hria. Tin Pu Valbawi pawh hei eng nge nangmah changtupa i nihna i lang chhuah thung si lo khawp mai. Valbawi artui heng pawh tluk lo in hneh lo a. Hmanlai mihring te pawh hi ang lam lam e. Khaw che. Kan hriat tih nge i duh. Hetah hian a tum hma khan thisen kha kan keng thei nghal a ni. Thisen kan ken thei nghal a lem tur kha chirh diak a va chawp kawi chawp ta va a hmuam a. A keini chu a tla chawp lutuk kan pin chan hi maw. Tin, a tla chawp rualin a hmuhnawm tel tlat a ni hei tunah te pawh a le a real zia kha lang tlat a ni. Em te pawh ang an zawk a. Khi khi lai a. la tlak fawk fawk a ni. Nat hmel tak tak a ti. A nat hmel khawp mai. Tih ber thiam thil ngai bawk sia. Tarmit hi a pawimawh tlat a ni. Tarmit nen hi chu ui hmel. Hetah hian a rawn sawi chiam a maw hmai hmai thir a rawn ti a. Hetah hian Lungleiah naupang ho boxing a thu in ka kal a maw hemi an englo ka hre lo a. Chuan a release hnu khan Ka en thuak tur kha a ni a, a that hi a that dawn khawp hi ka ti a, a hei ka kan tih hmai tia tih ka lar pui ang tih ka ring chuang lo, engah bata bata min tih vang khan khatia zawk khan min koh tho kha ka ring a amaherawh chu. Khat atang khanin a rawn chhuak chho tih na nia chiang hle mai. A ni le Pu Valbawia takhin thil hmuam i nei em khi a puar A vung ang lemin kan siam tihna a ni hi. Chhan thawp a hmuam. Chhan thawp a sir lamah i lo hmuam tihna a ni maw? Hnawh puar ka hmuam a vung lem turin a nachin a min sawi sak na vak. A ang khawp mai aw hnek na kha Pu Bata hnek na kha a vun kha ngai tlat ang tiraw kha lai kha chuan. In pui ka ti khawp mai a ang a nia tunah te pawh hian hei a vung a ni tih kha chiang tlat i tawng tawng thei tho si maw. Chu dangah te chuan chang dawn pawh ni ila a hma chu kan pha thei tawh kan khang in fit ve hi ngai a maw hmuhnawm a tling tur chuan in fit ve hi ngai. I dam hunah i dam hun hunah kan sawi sa ve dawn nia chu mi te chu. Mai thi lo mai ka Hei chu a tawp in fight a nia. Last fight. Tiang te hian ka sa hian a tha ve ania aw. Tha e, in fight tih kei chu a a hmuhnawm ka ti a. En hi man hla bik tlat ni. Khi khi lai te pawh. In in haw dun thei reh hrim hrim. Ti lai chu ka sa tha ve lo. Hei Mipa dik thau tak ni i si nih lo chuan sek i ti bo phiar ka phek pai ang rawh hian ka awm thei. Fair ang. Pai rawh. Helai a in thu in bual vel dan hi nia in chiang lawk ang. Ka dah e, u kal rawh. Hi last fight ka tih chu nia, complete last fight hi. Tinge mi lo bum. I zak chei nang e. Ka ngei chak ai man chu. Chak ai pakhat pawh man thei lo hian ka khawih veng che tia maw? Chak ai leh mihring a inang em mi? Chak ai pawh an hi nang hi chak ai ni zawk chu ka chhuah dawn lo che i hria em? Ka duh leh mi chhuah lo mah la ka chhuak tho ang. Nang a lo sawi ve ngai lo. Hnek i duh mi? Tungei pa hming sawi rawh. Nanga nangin ka pa hming i hriat hi ngai mi? Chutiang sawi sawi ngai lo in chu in fair tawng. In fair ila. Ka thin hi rim a ni aw. Hnek ila ni le maw ka thin a rim vel awm kei pawh in sual dawn chuan thin rim a ngai lo ang. Mahse ngaw rawh ka lukhum hi ngan dah phawt ang e aw. Ka tum hi chu i het ngei ngei dawn vawiinah hian i che hmasa dawn a ka che hmasa dawn. Ka het te chu ka lu lawm. I hria ang. Te chu ka lu lo buat leh ka sang lutuk. Ka ngal a thak vang vatin min zuk aniang an hiat leh lawng e. I ngam lo a ni lo maw? Chhuan lam tur i siam siam suh. Sawi vat rawh. Min hnek hmasa chu le. A dik chau la ka si han ti dan lai hian Enga au a u pawh ka nia mi nang nen hian in hmel hriatna chhung khat lei natna pawh an nei a ni i u pawh ka nia mi i lei au i ti lo nga rawh. Chutiang sawi sawi ngai lo. Enga ka ta a, helai velah hian ta engmah ni lo ka ram vek a nih hi hria em? Khawnge ta kha? Khawnge? Hnek nat zawh mai mai tur hi ka ni. I am concrete man. Come here, come here. Sap tawng nei te ka pawlh e i ti lo. Awi i pum kha rawn dawl a te tawng thei lo tur khan hnek dar vek teng che. A va na ve. In nui za ve viau lo maw khi. Kan nui nasa ta shooting that leh ei maw. In nui na lama in ti tha nasa zawk. Behind the scene ah pawh dah tur a leng ngai lo. Kan dah duh lo mai mai zawk. A team a sei lutuk a. Sei thei lutuk a. Hetah hi chu film sei ber a niang kar rang nen khan. Khi vel khi Jackie Chan an lo vel a exam la lai kha style lai copy ve tlat in ka hre khi lai khi chu aw. Hei va in hausa nasa ve tunah chuan ka fiamthu tawh lo ang i hria fiamthu na hun a ni tawh lo i hria. Ôi ka chak e ti ti lo an pek chhun zawm lo lo. Ro i tu bo kha va la ro. A ni lo aw. Kan la. Va la ro. Tu bo i la dawn ti na maw. Va ri ve. Ôi i thuak pek khawpin i hap mai zawng i zawng i zawng dawn tih kha ro. Tha kan maw? A ke a hi a rawn chhu La chhu tak tak a. A rawn chhu thawi a, ka tluk chiah khan. A to leh chu a pen hman dawn a bawk a ti a, mahse a ti bo a kha thing a ni hlauh a maw? I chhun a lo ti a. Mi chhu thut. Aya aya ti bial ngawi ngawi. Ka chapal a chhu thawn daih a. Ka tlan chan daih lo chu ni. A real thei khawp mai. In in ngaihsan ang kan nia. Ka tlan that thei tawh lo. Khi vai tak tak ni ta. Vai tak tak tawh e. Pakhat lah khi um char char bawk sia khi. Mahse mi nuai te an chawl duh. Chawl phawt ang. Chhunzawm leh tawh. Kan fit lo hle mai. Nia chaw ta hah thlak hei kan ti ngun kan ti ngun kan ti kan ti ngun bawk a kan hah tak tak an tlan pawn in ngai hlawm vel an maw in hah tak tak tlat khi la ni leng in lam mi fight hi kan beih khi khi nia buk zing khaw tur ani kha khi lai khi nia Chu i hriat kher a ngai mi? Nge min zawh? Ka duh duh na ka awm ang a. Nge puk zingah hawn ka nute te an awm a. Nun hmel tha ber ni maw puk zingah chuan hmel tha sin aw mi a lak lutuk a nulat lai pawn i hria em ka nutei te kha. A hming te sawi ta che chutiang. Pakhat nula hmel tha a nih te chu ka hre hrim hrim a, a tet te atanga kawm na nia maw pu zing chu. Nge ni hming kha aw i hre lo maw ka nutei kha. Nutei nutei ka hriat ang. Nge i hriat lo. Ka ti mi ti lo. An buai tha leh bawk a maw. Nutei pawh ka ni bawk lo. Ka nutei. Min va hmu tuai ve. Ka nute ka nute te min tih i hria em? Maw? Eh ngaw rawh ngaw rawh. A hming ka hre chhuak chiah. Sawi rawh, sawi rawh, i nutei hming chu i hriat chuan sawi rawh, sawi vat rawh. I sawi zo che i ka chhu hlum nghal dawn che i hria, sawi rawh. Ka nutei chu A tla chap a nih zia chu maw? Tla chap a nih zia kha engtin maw a rawn thlawk thut a rawn thlawk thut a. Kan fight lai vel khan kan fight lai khan a rawn thlawk ta a tla chawp a nih zia tiang ah khan kan film hi maw a nih zia a lan a lan zia chu khatiang ah te te khan aw in lo la chuan in ti leh nghal script a awm thei lo ka tih kha maw a awlsam thei khawp mai tawh i nutei chu sawi rawh sawi rawh i nutei hming chu sawi rawh thlawhna in en nutei chu maw nge kha aw tuai deuhin tiang hian i lang chhuak tih maw kha aw E thang duti thang duti. Puk zing kua than dutin awm lo than dutin awm lo i hriat mum che ni kha puk zing khua hian misual an awm lo tih hara aw mi fel hlir an ni tih hara i hriat Mi fel ni singa te i va sual ve. A sual vang em ni? Nangmah min ti hmasa ta lawm. Puk zing khua hi a lo awm si a. Nangmah lam ka rawn bawk si lo a. Kha vang khan a hming mawi nan ka hmu a ni. Ka hre lo, ka hre lo. Nang min hmu leh hmu lo pawi ka hre lo. Sei sei chi aw. Kan nik sep mi chi. Tho pa te reng nen. Hriang che, Mizo puk zing hi Mizoramah chuan khaw nuam leh khaw zin chak awm ber ni tih hriang che. A ni maw? Khaw nuam leh zin chak awm ber a. A nih chuan ka la rawn zin thla ang aw. Mahse nang ang hi chu kan mamawh lo che, i rawn zin dawn chuan i nungchang i siam tha ta ngai ang i hria em? Huin ka him lo ang. Ka rawh le, tak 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 ang hmiang. Tilai vel khi i sa khi tha khawp mai tilai khi tilai a sek in ti lutuk lai vel a nui zat tha khawp mai khi i ru pai dan vel khi maw Khoi stop stop zak det ka hu zak keimah hi zak det ka haw sa reng reng a maw hemi kan ei loh hma hei kan englo hian kan buatsaih lai hian u Valte hian dek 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 hi rawn ti a mahse hetah chuan lang chuang lo a maw keimah khami ka ti ka tih hi vel khan a rawn ti tlat thin ka hria a rawn dek tlat thin ka ring a. Chu ban ka ka ngaihtuah na ah khan maw aw. Ta pawh khian khi ti hian a rawn ti zauh ta in khan aw en leh lawk thei. A a za a ti dawn lo. Hi a za. A chu a za. Men deuh si kha zak dek lo ngawt kha chuan tawh. Ka zak dek. A vawt tak tak a ni awt te bal tha bal aw ruah sur a bal tha chinah chuan ruah sur chuan vawt thei em em maw chu te lui kamah phei chuan vawt lutuk a ni. In ngaihsan awmna niin ka hria chu te pawh chu maw in lo tawrhna hei tun hnu thleng kan la hlimpui lo ni theihna lai kha a ni ta. Kawr hak ngei ngei kha ngai a. A vawt ka ti lutuk a ka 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 phel thei zawh lo lo. Duh ve tak tak a maw? Sek lutuk ka chuanin vawt a a vawt tlat kha chuan tiraw awmzia a ni lo. A nat hmel ngawih ngawih thei khawp mai chu ni te pawh hi. Thisen te min chhuah lo. I thisen zawng ka rin dawn lo. Unit sawm vel nei tih ka hria ngah lutuk. Mi eng zat nge thisen ka pek ta i hria mi? Ka thisen pek avanga dam chhuak hi in tam asin. Hei hi nia thisen khan in pek. Thisen in pek pawimawh zia kan sawi lanna zel a ni ta. Hemi kan shooting hma hian kan thian ho in. Civil Hospital ah thisen kan va pe a ni. Khatah khan thisen Civil Hospital ah thisen lo mamawh zia te maw khatiang ka hriat avang khan hetah hian ka sawi chhuak kher a ni. Keimahni vanga aw keimahni vanga mi tam takin damna te an lo chan theihna thisen mamawh ngawih ngawih hetiang an thingtlang ho te hetah Aizawl a rawn kal ta khatiang thisen Donate tu te mai ang maw nei lo ho te tana civil hospital a awlsam taka lak theih mai thei tur awareness in lo ani pah zel tihna ani maw aw khat tih a kan zei chhuak tihna ani a tha khawp mai nia en leh lawk teng tel thiam kar lakah hian entir a awm deuh deuh zel a maw. Mahsela rawh rawh. Te min lo bum a. Ka bum lo che mi zuan thelh a nih kha i hria em ka bum che mi. Te ka zawn thelh tur a i awm ka zawn puh tur in awm ta che ka hnek hrep mai ang che i hria em. Insual reng chungin ka hnek hrep mai ang che an ti tur. Nutei hming kha han sawi leh teh a hming i nutei hming kha. Ka nutei hming maw? Kawirah kawm tha thiu thiau i i hria em? Ka nu lawm ka nu. Kawirah kawm tha thiu thiau i ka nu maw? Hei hi a china kan sawi ang khan ka nu lawm tih te engmah kha tiang ka lo tiang ka tiang tih kha awm chuang lo tiang khan tih kha in in man aw kan in man hrim hrim aw ani tak chu a tun te pawh kha awm tlat rawh hei script kha duan lawk kha emaw tih mai tur kha awm tlat aw chuti chu tiat te bawk a hmuh bak chu ka hmu si lo che a kei pawh a ni lawm i lo dang ta em i naupang lai khan naupang chung duam tak kha ni si ka lo enge hetah i tih ve a inti mai la enge tih thin a gym ah te a kal thin a gym ah khawi gym ah tuikual ah Pu Sanglura kan Aizawl ah i awm reng tihna aw Aizawl ah ka awm tila ka awm reng a maw a hnuah puk zirah ka haw ta kan khua kha ka naute ho i i thah ta kha kha ho khan min rawn chah tha maw i naute ka that reng reng hleinem ete dawt a min pui tum a i that ni mai ah ka lo ngai a mi ngaidam rawh mi ngaidam ngaidam thei teh reng mai a ngaidam thei lutuk. Hmel mangin ka lo en thin che u Valbawi mi ngaidam hram ang che aw. Khawngaih takin tun atang chuan i sipai rinawm takah tan ka tum zawk ang. Batah teh reng mai ngaidam thei teh reng mai. Ngaidam hrim hrim ang che. Lungngai reng reng suh. Takin a za viau lo maw deh khai ho bawk sia. Za e, ka tal a ti hi, mahse awm ang pian zawk maw ka ka a za ka ti kha ka tal a. A awm ang vak hei hei pawh hi aw ti kan ni tha vel te khi maw thi tur vel aw thi tur chang vel kha thei khawp mai. Dawt sawi mai mai hi ka ngaisang lo. Amor Beauty Salon khatla ah hian i rawn kal ve ngei ngei dawn nia. Amor Beauty Salon.